หมดเลยมุ่นปะขัดช่างอันเราใส่ในสัตว์เอ็มจานักกำโถงงำเหลี่ยมแล้ววะชูนักโถเบ็ดที่นังอ้อ
lai te hi khu lai thlang lam te khan quarantine na thin ania chuan then phei tun hau lu tu kan tlan chhuaka chuanin pakhat an quarantine pakhat phei chu nha zana hian ka hming punin mi lo ko thina ti ni chuma lau lut tu ka ti khanin an son pha a lam te khana chuan so ta kho chung deuh file englo box si lama ten son chuak ta khan an soya tiang vel chu nia kalngam ve to ka nia chuanin pakhat phei chu hei ta hian hmana na an hna thok kha helai phei hi chu hmana chuan min an luah tawh lo ni hela hei aya la chiat lo lai hian a hna thok hawng te hi zui tu om ta han min zui lut tu om ti in sei ni chu mo thinin chuan JCB driver ania ta han in bom lut ve mai thina chuanin a han zui lut kha kongka a lut chiak kha ama khar pawh ni lovin ama in kongka kha lovin khar ti vel ten soi ni om tak ani chu ka hlau ni chu mo zana phei chang ka kalngam lo hrim hrim ana lau ôi cái thứ đó lau tục không thể tục à giờ nó phê ra cái lau